Ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Pu Editor, kum 2023 mla inthlan result puan pawh a lo hnai telh telh ta a, eng party tak chuan sorkarna vawn fung che lang maw? Party lian pathum, mnf, Congress, zpm ten kan sorkar dawn an ti vek si a, ka ei ru lovang tih min tiamtu te kan la thlang tling duh lova, Ka ei ru lovang tih pawh tiam ve lo te zawk kan la thlang tling zawk zel a nih chuan kan thlang fuh lo teih teih khawp ang chu. Delhi Chief Minister in ka ei ru lovang tih a tiam a, mipui ten an han thlang a, an han thlan fuh teh reng nen aw. Bai. Zoram veitu. Khap, Zairemthanga, kum a lo tawp hnai leh ta. Hman zan chu kan nupain kan chhuak a, kum hlui thlah zana rocket lem an kah chhuah ang chu kan nu chuan hmuhin mak a ti hle a, an va bei hma em em a ti a, kei chuan Diwali rocket a nih thu ka hrilh a. Nikum khan halmawi leh halpuah lam chi an man sak te thlavang ka hau a, an man te chuan lawmthu min hrilh ve hial a, ka lawm hle. Ni e, halmawi te leh halpuah te hi Kristianna nen sawizawm chi a ni lo va, a inzawm lem lo bawk. Mahse Kristian e tian lo e, khawvel hmun hrang hrangah kum lo thar tur lawm nana an hmanrua ber a ni ve a, Mizoramah erawh khap ram kan ni angin kan khap leh mai thin. A hlawhtling hlei lo va, a khaptu pawh a zak chuang hlek lo bawk a. Halpuah leh halmawi hi hriselna atan a tha a, boruak a ti thianghlim kan ti hauh lo. Kum khatah vawi khat chauh, chu pawh darkar khat vel ngawr ngawr chauh awh hi kan inkhap lui ngar ngar duh a, a zuarte kan man a, thla kan lakpui a, kohhran leh khawtlang angin kan nawr a, sorkar lain a lo hlau si a, chep takin ram mipuite kan siam a. Mi rama thlamuang leh hlim taka an tih kha keiniin hlau leh khur chungin kan tih a ngai a, kan ramah hian intipiang thar te hi an va hlauhawm tak e aw. Kan Kristianna hi midangte nek chep nan kan hmang a, politics a campaign nan kan hmang a, Kristianna hmachhuantute nun erawh engteh ual a ni si lo, kawr leh phaw atana hmangtu mai an lo ni. Kumin 2023 kum hlui pawh hi hlawhtling lo taka khap chungin kan hmang liam leh angem? A zuartu thenkhat vanduai tlem a zawng an awm leh angem? Eng pawh ni se ven sen loh, khap hneh loh, vil hneh si lo ang chi hi chu thu chauhin ti tawh lo ila, en liam chin nei ve ang u. Mi ram boruak chhe zawkah pawh an khap loh laia keini uihum zat lekin Ka khap e tih hi khap a hun tawh. Chhuan lamah lungphu tha lo kan sawi fo. A dikna chen a awm. Mi ramah pawh an tam ang. An sawi an sawi ve lo. Mizoramah chiah kan sawi. Dik tak chuan ka hal ve ngai lo va. Bengchheng ngai thei lo ber zinga mi ka ni. Mahse, midangte zalenna hi ka zahsak thung. Zairemthanga. Election Commission of India chuan Mizoram inthlan vote chhiar ni atan Pathian ni a rawn ruat chuan sawi a hlawh zet mai. Mipui tling chin a ngaihte pawh an ngawi hle hle thei lo va. Thenkhatin Pathian nia vote chhiar pawi em em na an hriat loh thu an sawi laiin thenkhat erawh chuan Sahuai ni do an sawi tlukin ECI thutlukna an dodal thung. Chutih laiin Mizorama pawl lian tak tak intelkhawmna NGO Coordination chuan a tawp thlenga dodal turin thu an ti tlu rup thung. Khawvela Kristian tam ber chuan Pathian chibai bukna hunpui berah Pathian ni hi kan serh thianghlim a, kan rama Kristian hmasa ten Pathian ni an serh kher mai zia chhan ho te vanga he ni bawhchhetute an phuar dan te rilruah a lo lang uar uar mai. Kristian hmasa te kha chuan Pathian an ṭih em avangin Pathian ni kha an lo serh thianghlim ṭhin a, tunah erawh mi tam zawkin a Pathian ni kan serh chhan chu Kohhran kalphung nghet a nih vang mai a lo ni zo ta. ECI hi Autonomous Body, mahnia thuneihna hran nei a nih vangin Central sawrkar meuh pawhin a duh ang anga thu a pek theih a ni lo. Inthlan kaihhnawih ah tawh phawt chuan a aia thunei zawk leh thunun theitu a chunga leng reng an awm lo. Chuti chungin kan ram danpui meuhin kan ram hi sakhaw zalenna ram a tih tlat avangin ECI hian khawi sakhua pawh a dodal thiang lo kan ti thei ang. Sakhua ser leh sang kalh zawnga inthlan kaihhnawih thil tih buatsaih pawh Rikrum thil a nih loh chuan ti lo tura beisei a ni. Chuti chungin bjp sorkarna hnuaiah kan ni pawimawh Christmas, Good Friday ni te chu kan serh theih lohna turin programme min siam hnan leh thin a, chuvangin ECI lamin kan inkhawm ni ber kher a, vote chhiar tura thupek a rawn siam luihna ah hian Kristianna nekchepna a awm tih hi rinhlelh rual a ni lo va ni. Sakhaw zalenna rama cheng kan nih tlat avangin kan sakhuana humhalh zawnga chet chhuahna hian Pathian leh a thukalna reng reng a nei lo. Chuvang tak chuan he hun hi kan tan hun rangkachakah kan chhuah ngei zawk tur a ni. Hindu lal ramah hian hnam te reuh te, ram zim tak leh mihring pawh tlem te, Pathian nung betu leh zui tlattu Hindu sorkar chak takin a thuhnuaia a rah beh theih loh kan awm tih dan ang thlapa khawvel kan hriattirna hun thaah kan chantir ngei tur a ni zawk dawn lawm ni? Chuvangin Mizo mipuite pawh kawikawm thin ang thapa kan inlungrual hun, ECI thutlukna pawm mai hnial lo te pawhin ngawih an chuh hun, Kan inlungrual lohna tilangtua tumah kan ṭan lo ngam hun ṭha. Mahatma Gandhi hnung zuia tharum thawh si lova Kristianna in Hinduism a do lenna hun kan buatsaih ngei tur a ni zawk e. Lalremliana Pachuau. Pulpit tlang atanga Presbyterian arpa ka nih hi tia huk dum dum duh, Baptist pachal siak chhuah ngat in ti, UPC kohhrana chhum hmin tia mahni lawihna kohhran tan rum rut tamna ram kan ni a, kohhran pawl bil bik lak vawngna hian kan thlarau nula nghawng nat dan hi buaipui tham a tling ta. Piangthar leh kohhrana inhmang tia sawi tur pawh ni lo, mahse mahni lawihna kohhran tanna lama Bawksik pawh duh ta mai hi kan tam hle nih hi. Mahni lawina kohhran kal tlanga thlarau thianghlim hnathawh lo thleng a nih loh chuan che chhuak thei miah lo kan ni fur a. Mahni lawina kohhran chu kohhran dik leh tha bik, kohhran dang zawng ngaia thlanawm leh duam bera ngai deuh vek kan ni. Kohhran bil vangin itsikna leh inngirnghona kan nunah a thleng cham chi bawk. Chhungkua hial kan inthen phahin kan intuithlar duh hial zel a nih hi. Keini chu Pu Buanga leh Sap Upa Phun Kohhran, keini chu Wales Presbyterian chhul chhuak ngat inti chunga Pawl la vawng hlur mai Kohhran mi inti kan ni. He Pawl ramri ina a kalkan theih loh ringtu inti, Pawl bil vanga buai thin leh Pawl dang ngeih lohna, ngaihnep rukna nun, Pawl danga mite nena zai khata luang dun thei miah lo ringtu intisi te hi Tirhkoh Paula chuan tisa mi nihna mai a nih zia min lo hrilh lawk diam tawh nia. Kohhran ṭiak tirah khan Korin kohhran chhung bikah Pawl pawl tia inlak hranna, inngirnghona leh inngeihlohna a thleng nasa hle a, a chhan pawh rawngbawltu pahnih Paula leh Apollova ten hun thuhmun lova kohhran an phun vang a ni. Kan rama Wales, Baptist leh Mara Kohhran phun a nih dan nen a inang hle. Lal Isua Krista aiin Paul tih dan, Paul kalphung leh Paul rin danin Korin Kohhran te a ti buai cham chi mai a. Tichuan Korin lehkhathawn pakhatna hmangin Paula hian he harsatna chinfel dan tur a ziah phah ta a ni. I Synod rumrut emaw, i Baptist pachal viau emaw hian thlarau lamah i chhan phah chiam lo tih Paula hian chiang takin min hrilh ta a ni. He nun neitu ringtu intisi te chu inla tisa karner hle tihna a ni lo maw tiin a chhuah chhal ta zek a nih hi. Kohhran phuntu Wales Presbyterian emaw London Baptist emaw hi an kohhran phun than lentirtu Pathian chauh lo chu engmah an nih loh zia pawh min hrilh ta hial a. Paula leh Apollova chu Pathian thawhpuitu mai an nih thu pawh a sawi ta bawk. Kohhran bil lak vawngna hian thlarau hlim hnathawh nasa takin a ti thuan awpin sual hnehna a chantir tih hre phal lo ringtu inti ve si te hi zawng Thlarau Thianghlim chenchilh loh ringtu naran ve mai an ni tih hre tawh ang u. Thlarau Thianghlim chenchilh rawngbawltute reng reng Pawl ram leh tihdan bil bikah an buai ve tawh ngai lo a. Pawl ram aiin Lal Isua chungnung zawkin Pawl kalphung leh ramri aiin Thlarau Thianghlimin an nun a thunun zawk tawh thin tih Paula hian min hrilh ta a lo ni e. Lalremliana Pachuau a ngaihnawm biah biah hle mai.